Ole story ngày khác trong giờ máu Faded chapter 3 Lucas ka bike side glass achang chuan ke enjoy bungvunga grab ka vatlen chuan ama ai nan lo tamle to zo ke moti turani kong ka bula po chuan an lo in no chun to a achunga ka lu chuan lidia chu lo dinga shelo ang chuan kalpel katuma ma se ka bana chuan min lo pot dinga Michelle lo der itung to ti Michelle mia su kabana lawan reng chung chuan atia kabana von na lakson sak chung chuan nang nen han soidun tur engma kan nei lo tunge ibai kai phur kha me chedang I mungal der ti na emni poi ka ti boina tur om lo Lucas ka in soifia the zonu nanen kanin kara engma om lo ka tiama che tiang om hi dutok to ang o athu soi shelo ang mai chuan ka kalsana omja om to lo engti kong ma in kanin kari chale tak tak to don chuang lo hetia kanin chen hi kan pahni ta na chazok ka band member te chuan ban miron vai la ulawa an lampan chuan katlan pheivata kan zai hun ani chep to bok nen kein pa cha ve ngala zai turin stage a chuan kan lona lidia chu adin na nga ya lo la ding renga chang tak chuan miron mel kura performance kan ne piangin ka shwai za china adin na chuan dingin inti thei takin miron en chin khania ma se tu na chuan dana dang deu kan perform zo chuan khamin lak pui tu an omnol lama angai te in eitur ka dong le ta cheu lak du lo pon midang kal tlangin emo in an ron ti sham zel banga chuan beka chuan kada khat le hunga anan chuan kadara ron kwa pa hian Lydia nen kan chato emoti chuan miron zota teulo ti bakin ka chang lo Hector le lom sanga bula chuan ka kalsan daya ani lo chuan thil dang pom min zot le cheu mayang practice room a chuan guitar per chuan ka chuk practice room a chuan guitar per chuan ka chua ka zai tui lai chuan kongka chu ron in hong dek deka thil min pek tu man ni le ang ti ka hlau khop tu na mi bo hi engtin nge ka ti ralang ti buaya nia ka la buai ni ma se lo lu chuan chung ho ai min ti phuwa mak ka ti zok ma engei ron ti don ka lo ti ha a I music ri kha ka shia a poi ka til tuk ka ti buai che emni ka kal le ngal mayang angai lo ron chu ro kalam pan chuan ron kala kabul na ya chuan ron chua ama en pa chuan ka guitar chu ka per chun zoma ka zo chuan music ai tui vem ni angai na ka shilo ma se anal ka ti guitar chu ka pe ya per tur chuan ka ti ya a han per ve nge ya athu soi omja ka shetiam cha athiam lo ti pya lamani ama en chuan kanui khor char chara thinrim to ka miron mel pa chuan guitar chu kamal chu ngaron ngat chora soideila I guitar khatinge min pe ka analina la chabok sia khatiang min zo don chuan ikal theyang kati tak tak ania ka shal tak tak don ania ka bial nu hlui min pe ka ni kha ama design nge ka tan liao liao ka pelet le nga lang che rangje chuan ati ngala ala inthiam lo mel em mai le nga ka momo to lo itana hlut em chu ka chan pa nen min ko pa amel chu ka en renga ka thu soya shat wal chuan amel ron dang lam ngal vek chu amu nom lutuk a inthiam lo melin min lo zot ta kher kha poi ti mel khop mai ama en chuan kanui le vurvura a chan po ka shelo abula ko om hian Lydia wanga kanat na po ka shelo che phial chin kha gitar ron soi chwale chin ma kha chuan in thiam lo viau chuan min de thei reng alom ka mak pa tur po khan a thek pha me thei sin mak pa a kha chong kam kha imang lo thei sha mem chuan ka kalmayang in de tang ka ti chu a enga ma thling phalo emesa mak pa tia ka soi chau chu a shelur mei chedang dai takani ko la phedeu zor zora thli thovu vugri po chu aring to kher mai shiat pui chwa tum ve le chuan tuk ver chu ron in chem honga khopui ring takarik dum pa chuan thli chuan tuk ver in honga tang chuan ruwa chu aron chem luta shiat pui hlaw ni om taka athut zok kamu ral chuan karen chu ron thim ngala tuk ver in hong po khar na chang she to lowin shiat pui bula chuan katlan ngala abeng akut pani a hup chuan a lo chuwa thil dang po she chang to lo chuan ka kwa ringot
Ngit tak chuan mi ron kwa let nga la atak sai mi ron sik zon chuan asavek ti ka she the kho sik sang tak nei ang mai hi ani alu te chu thlan ngal veka kabyak po in min chang lo shim shim omdan chu amakin min te lau thong khop mai dar kar chan bevel don chu tiang chuan kan om to a chet poron che son ei lo shat pui chu ka kwa renga kongka chu ron in hong chua ya ms ron lut man mo tak chuan kan nam pan chuan ron tlan phei nga la engma po soi lo chuan shat pui chu ka kwa na tang chuan ron pom sonin ka om ve ti mu ang pon lang lo shat pui chu pom kang lo pa atlan chwa pui nga la abek le phone te ken lo wang chuan keng chuan ka zui ve nga ringota kang college damdoi ina tan lu puya doctor chuan alo en ngal wat a om thut dan chu ka tan chuan amakin ani te thu ta wang chuan mi in makti mel an lo pu chu amak ka tilet ding jok ms chu kabula chuan ron kala shat pui be ka ken lai chu mi ron lak sak to pa kal le nga la tuma thil om dan ka lo zot wata atlai to horo ti ringot cha min changa hoi ha tiang hi chuan kanau tan ka pom thei do na mi ka van ho om big lo darkar khata changa darkar ni vel don kan om no chuan aron harawang chuan kan tlan lot wata amit mendan le hoi her ke en chuan dam lo mel engma ka mulawa atului moti thei hiala niang ms chuan ngai tua ti shat zetin shat pui chu belwam lama ma se shat pui chuan a om ve ti chelo ang mak chuan a oma ke ma jok chu chan om mang lo cha mi ron bezela indoor ma ka watha ang che ms chuan atia ms thu soi chelo ang makin mi ron mel pa chuan lucas min kha theingem ativata te reng mai ka zo na po min chang du hle nem chat ka chwa big om lo ngoi reng chuan kan kal char chara min byak po tum lo ka tum big bok hek lo ma se mi rong kal pelin ka ma a chuan ron ding hlola kalome tilai thleng han min thla to mai ro ti te chu soya ha ka chato ke men ka ho the I chan pa thi ka tan min mang ti na em ni thik ti chuan adik cha ka ring lo ba ka thik na chan tur cha ka shelo ke po dom thleng thla cha ka du ta talom poi ka ti a chan pa thi ka tan min manga min mamo lo vele engma soi lawin akal mai om big lo ka thla nu chuan practice room ma ka let lia ka guitar chu lidia chuan lo khoya ka mu rwal chuan ka tlan pheya ka po thak sak ngal ka ma a engwangin nge ron in lan za hi sha thiam po ka du lo min run lui hi no ami ti viaw em ni lucas chu tiang ani lo tinge min sha thiam du mia lo ka mangai tak zet che sin ka bana chuan ron wana aron eng angpon min thlem le thei to hi ka ring lo ka chunga iti ang hian zonu na chunga ti ve lo sha mang che chuan min ka san thei chuan kalom khopang a zengai te bok me chedang ka kalpui emo ka bia ka mu to chuan tunge ti sha ta tuma a thik thu hi cheve thei takani tuna po shat pui nen ka nom dun lai alo mu nge min zot le to hi azia chu thla ve thei don lo ni inalang tu po kalpui la lidia I boy pui tur om to lo o kanun ania nang nen inzom na engma ka nei lo tu po ni se hlim tak chwa din om big lawang e lucas imi zadik tak hi khanu khana sha em ni imi zadik tak hi sheta se keiman ka do thei ang hian a do thei ve don em ni lidia in rol na tur om lo ka soi zo chuan thin lim tak chuan a chuak taw ta na a en po ka en zui lem lo shat pui arts room ma ka kal chu alo re hle a chabri ka sha ta wang chuan ari lampan chuan ka kal ngala kan arts club vice president lidia chu atnung bera chuan banghenga thu chuan alo chapa senior icha em minti lau thong tak zetani miron mu chuan aza mel lea kalawa beta kher chu ka in sir lek lek zo kani cafe a chuan kan kalduna in tur kan cha a nga pa chuan kan choduna poi ka tilutuk shat pui ka ti lau thong ve wang cheti ro a mela chuan nuam lawati tak zeti ka mu thei ai ka thiam lo zo kalom kalau ti boy chi a poi ka ti tak zet zo kani senior a chapo chu re to a ami chu labui deu ma se aron nui ve thei to a chu po chuan min ti thoveng tak zetani lai taka nui heu chan senior ti ai chuan lidia ti talin min kaulak ka du zok dai tim deu chung chuan aming chuan kan kau chin vela kan nui dun le ang nu no a
abula omanuamin achatak zetani hun rei to takata offense kani to tlat chat pui voin hai thil mu hi minje pui theyang turo vice bear roma achapti midangin an sha chuan anwam cha don lawa kamu chu kazip dervela engma mu ka nei leinem miron nui let varvara kan coffee cha aron thlenga tuiti takin kan in nu chuan arts club room lampan chuan kan inzui let le a midang pon lo omnal to a room atanga ka chwa chuan pona chuan ms a chu loading le kur to ama mulo anga kalpe chu katum ma se ka be ka chuan manin alama chuan min pot let dora nin om ka hmu pe lo te reng nen ron in lan reng mai engei anzo tur chepon ka phone call la du lawa engei har satna sara wanga tiangai omani chuan kanin kara chavek to alom omani chu chuan hei ka thati mu a atok mai lo mi la shat pui ofi ataka ti chuan ka dingil ngal zota I omdan hi thlak ro sara nen kanin kara thil thalo engma athling lawa chuwang chuan du tok ro thok kala hala emesa chu kamela miss sara nen inin kara thatle thatlo lamani lo kanom dan hi diklawa lom engchu mo diklo ring taka chian ang chawa hian ke envelo cheti mai chu kawan chak tak ma se kanin kar tun ayana chat le zwal ka du lo wang chau chuan ka insum sham shama tinge min omtir mai theilo ti hi ka she thiam thei hlol lawani ka bek min lak sak chu ka po thak saka ka akle ngala ka ro sara in lo nga kang che vo in hi in anniversary ni kha ka ti chuan a mela chuan makti na ka mu a thengil ti ka she thiam mai hui ha hepa hi engtia ti chinge nyang le achang hi chuan min du ve tak tak jok ni te hian ka she lo chau chien kha chu man mo thak lo kan boy nei ching fel photang eng boy na kanaw shi om taka omti ritum ti min shil hlek su kanunga chang chuan lucas ranaron ti thum data karo ms ka ti tak tak I phone call ka chang to ang chutia ka ti ta ka chuan akal ve du ta shama lucas chu ka mel ngala eng ka ti rum nga jingot ms ka ni ve lo hi min hai em lawang chu zalo zeta nui chung chuan atia ama bag min pek chin ang bokin ei tur khat chan chuan min pele a ei tur dong the hi ain chuang ve wo moni le ama min pek bo kala ei zo lo ania enge tiang hi min pek ve je a ke ei vek thei bik leinem thamna ni kha enge omzia zan ina night club pa min kalpui do na wangin mo kan perform do na kan ben ma se ishat kha ka bianu ka chen zo che sia kalpui tur ka nei lo loman ka don phei chuan ka momo lutuk don che chang mai lo chuan ka chen no nga kalu omna zo na chuan ron kun hiama kalau to son le ngal dora tiang hian ati vezia mi ati putna sa thei lutuk ka thei lawang ole kanaw bel pa idu ti keima chawin ke shaim ni ui aluwa chuan khon fok ka van chak tak adu na hi chuan awan swal thiam thei tak lucas chuan a bike chuan miron shwaya amma a kangkal na night club bok kha ani kan lu chuan do kan pakhata ya min shwaya mechia pakhat samsen le pola in pol le mi pa pathum hin lo chuwa anjinga pakhat chu Mizo ve thawnia an bula chuan lucas chuan min chhut puya an mechia ber phei chuan min endu lutuka da po ka dak chuak thangam lo ka thole hal ringot zela anjinga pakhat hector ti in ka sha indian le british thapol kha lo omlo phei se chuan anwam lo ngotang lucas ipo min bi pe jok ka voi khat mu na ni ma se anel omin abul omanuam tak zetani lucas te chu stage ha chuan an zaya karin aidai chuan an thiamin an music pong ai thla kanuama an perform zo vele chuan hector chuan miron pan ngala ka thiam ang tok chuan kalo fak ve luam amit menga fe in thla polani wange a me thatak zetin ka sha jena chuan beer miron pek lui chala tuma wang chuan hector chuan alo khak wata lucas chu a fence ten thlan lak puina sata wang chuan arla ron kalman velawa hector bula chuan lucas tungchang chu ka zota engwak ma chu min shil launa in a soi chona chuan naivak lo ma ila poyati mel lo viawa ka shat la chu lucas chu ka du lo min zot fiam chuan chan mai ngai na ka shelo hle mai baka lucas chu kan bula ron ding ve ngal bok nen
chana hun om to lo Hector chui ngai na hle ni mo nang ai ngot chon na nel om dewalom hoi du to em ka vatla angche zanria hi chuan I om du na chi ni ka ring lo ner nang chuan atia abiar in lai chu tlak papa nuam ka ti mai thei sin isyami emesan min rek palang engwanga khamuna min shwai khange ani ka she thiam lo achan te bula ka chuwa ka chong veringot khani sia khuma chuan kamua Lucas chu miswal takani lauti chu ka chianga ama chu sha chan ka chak tak zet Sarah zo ngam chi lani der si lo eme sak zo top don em ni min shok le vakang Lydia nen chuan arts club pa chu Lydia nen chuan arts club pa chu lo po kanin konveta zeu zewa anelom em boka ka chan te po amil ve vek thei zela tu po chuan an ngai na deuh vek emoti mai turani ma se eli chuan a thik ve deuh thina siam te chuan abial pa de na aboi em awang chuan min ngai sak ve man meu lo nen aning theilu tuka eli tan hian ngai zong thatak zon saka ngai ani kan college cafeteria a thil ei tura ka kal chu Hector ka to ka min mu chu lim mel khop mai abula omala nuamin ala chong du bar khop mai Mizo chong athiam ve lo wangin English yan kanin bebera min biak pa a kamita min mel kor hi chuan zam rom ol ve du lutuk du thu sa min mit meng hi moi kalpa chuan kan ti dun chara eng be nge kan soipo ka she to lowe a Lucas aron lang le hlol to Hector nen kanin kara chuan aron ding de umaka Hector chuan Mizo chong athiam ve lo Hector chuan Mizo chong athiam ve lo ti a she chiang boka a omlai social po she lo khop mai hepa bula hian engei ti ve ze a enge nangma wanga sha thawalom ka ni enge lo boy vewa namdang ho hi an thalo nai vak su a soi zo rwal chuan kanui top Hector tan chuan an nuam don lawa ka sha ta wang chuan ka bele ngal wata Hector ai chuan ama hi la om fe zo kan chut na chuan eme sale sara chun ron chu ve hlola kama a takan la chule ngala Sarah nen chuan kanin mel le zeu china soi tu rawang du khop mai kathil ei po kalem nge lem lo po ka shelawe a Sarah min lo mel le kur chin nen ka hak lo chau kema min me ran pa in Sarah chuan chat pui naktu ka changin eme sabula inson ka tuma kathil ei lai chu ka hak chang kher mai ka khu ngal bora eme sale Lucas chuan tuino miron pe kan tum ngala Lucas a tui zok chu kala a ka in ngal khol Lucas chuan kan hnunga chu min boy pui ngala tinge chu ka shat ve lo Sarah eme sa chuan a tifia kala enge poi kum kha chuan kan in zui to a thil mak po ni hleinem ba ka irem ti na ka zot lo che Sarah chuan a ti ve faka eme san remati emoti lo po ni se keiman rem ka ti lo I u ka ni na angin ka thu in nial lo sham ka be se I lo in rol na tur om lo I bial nu kha boy pui la tok eme sa mak ti mel lu tuk chu angai swal ka lau ema wang chuan rang tak chuan abial nu kan ni lo ka tingal fata min en chalama ka soi omza chu Lucas nen hian ingkung ka ina pakhat ma kan nei lo ka ti zoi le raya thlo bo dai chu ka van chak tak Lucas chuan ka bana chuan wanin min pot kal dora tinge anri ru om ang hian an che chwa top chin le Hector om ve ti pon she to lo kan kalsan wang ringot min tharo anania hoi I ami I du ti ms khan sha sei ti mi engwangin nge shat ngotanga nangle I unaw nu khan in shila ni lo chuan khapa khan adu ve chen ni ngat lo chuan a she thiamang mo khwa rondura ra sur tur ang chuan oma tlan lu ngal katuma ma se Lucas chuan min man beta min tharo Lucas in chunga ka lu angai tinge ra suri lau le to emni fulaya nia ra te chu sur ve bokang chu min tharo ka ti chu ishe thiam ve lawang ka thin rim lu tok chu ka chap lo chau abana ka se popa min tha du chuang lo iami Lucas engwang nge tiang hiani oma ama omna a chuan min potlet popa a oma chuan min kwa beta ka tha te chu khur thein ka sha tal chwa kala tum changa kanin len le si min man ne thlotani kamita hian enro kamita min enro kati chu amita chuan ke ena asang si kadak chang hle mai aron nui saka ra suri ilau em chan ke shelawa tuna hian enge kati po ka shehek law ma se itwar chuak thei
itlan chat san ring kan omzan nei ka ring lo chu wang chuan i ma chon thei ti shero ka chunga chuan enge thleng ka shelo chu pa mit ke en chu ka mel son thei lo ka khong vek ni mai hian ka sha ro in ka ban le ka ruaron far chu ka shingei ma se engtin ma ko omlo i taksa ni lawin iri ruani engma hlau tur omlo ibula heta ka omreng nangma chawini omlo athu soi chu ka benga avir mup mup anghiana om katiam che engtin mai omlawang vot kati chu ka mur sung sunga ka khur chena min kwa na chu thla in a jacket hak lai chu phelin min khu a emesa chu kalampana ron tlanin a hul lama cha min kai phei ngala ka bianga akut pani adom chuan ka khosik le siklawa en ngala a mela chuan hlau thon ja ka sha Lucas jacket hu chu pai thla in ama jacket chu min sin tir ngala serabula chuan damdoi ina mi shwai ngal turin atia ms chu ra sur kara chuan chuak le in Lucas chu pan naya amaya nek popa ka thau ngala mi pa boina ni to ikal le ni chuan ka ngai dam lawang che sera chuan ati fia kala Lucas chuan khoilet po tumlo ms chuan nek pop pop bi khan ka sha a khoi to lo se ka ti kher mai ole chapter 3 nen kalo let le watang